Awle ka youtube channel min lo thlir sak tu zawng zawng te hming mawi ber leh hming tha ber kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek chauh a tuna ka awmna hi Chungtlang ram Pu Remsiama lo tah chuan hei lo zawh nei turin kan han kal a ni a Aizawl atangin nimin lamah kan phei lawk a vawiin hi thawhtan ni September ni 16 sanghnih 24 chawhma lam dar 10 leh minute 27 a ni chuan kan chhuk thlang a khu thahnem khawp mai a vawiina kan hun hman dan tihian ka rawn ahh chhawp chhuak dawn a ni. Tawmhulna tur daihlim kan han siam dawn a ni a hei tunah hian silpauline an zar vel mek a ni. Thlam chhung lamah pawn lo thu thup mai hei tana khai hnuai lo be a ta reng sa nge awm vawksa umm tui dawn khep khep hle mai hei lo thu thup tawh mai helaiah hian hei kan thleng phei chiah a baby hianin mei hi a vir nghal tawp mai a ni a bawm nghal tawp mai khua a lum an te thenkhat chuan hei ni chu mei bulah baby lo hawi teh baby bye bye rawh mei lum a ai mi umm a ti. Khawmawi hmui dum chu mei chhepna e a nih kha hmui mul angin a awm a nih kha a tha tho e hmel tha e. Chawhmeh chhuanna tur thuk. Changtunu Nurami. Chhuang chhin dawn maw? Umm Nuramin chhuang chhin dawn changtunuin. Hei hi kan chhuang dawn a ni khilai khian tui dawn khep khep hle mai. Alu an lo la vel helamah chuan in vel zo daih tawh maw ka tia hetah games an lo khel a eng games nge an khelh free fire an khel ni helamah nimbu an buaipui a nimbu phur chi. Woofer nen a rawn rawn ri thla dup dup mai khi lamah khian. Fate tar in pe zo khawp mai hei. Aw hei kei ka hming chu Angel Lalremsiama Reiek khua ka ni a, helai ramah hian hei huan te kan va nei a, kuminah phei chuan helai hian hei thlawhhma sawhthing leh ahh buhban tin khat kan tua sawhthing hi winter ruk sarih vel kan han dah bawk a. Hei vawiinah hian a keini lo chhe te hi rawn hmu ro a that vang pawh ni lovin ka tia tu leh fa te Aizawl lam atang ten kan chah thla a a thlamah chaw te kan vei khawm ang a a lo zawh ang deuh te pawh a nia ang a chuan chawhmeh awm ang ang te in an dap ang a chuan chawikham a haw leh a ni mai a chung tiang ang programme chu kan siam ve ho ang reng tak ti mai la. A nep pehin kan phak tawk leh kan tlin tawkin chuan hei vawiinah kan ri laih laih a kan naupang tu leh fa naupang te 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 nen kan hlim khawp mai a ah kei hi nia e kum te lo tam ve ta deuh a hna te ka thawk peih zen zen tawh lovang kumin bak hi chu hma ka la peih tawh lovang tuna kan awmna hi tuna kan nei tak hi chu tin khat hmun zet a ni mai a. Ih buhban train khat kan tua an sawi tawh ang khan ih sawhthing leh thlai eng emaw te kan han dah a chu chu ni mai a amaherawhchu ram hi erawh hi chu zau viau a hei kawngpui an kawng chhak leh kawng thlang te hi sanghnih pasarih atang khan umm revenue ah periodic pata in ka dah tir vek a kan revenue lam te min pata sak vek a chuan kan thei lai lai te kan enkawl a serhuan te pawh kan siam a chulaiah sawn. Saw ti lai mual saw kan ser huan a nia ser puitling hi tuna sawn a rah tawh a kung zali vel chu a awm a ser saw amaherawhchu chu helam atang hi chuan a lang lo sawi mual piah lam daih saw a nia kawng chhak lamah hian balhla hmun kan siam bawk a ni kum hmasa khan balhla khi ah hung khan tila a bi bi changa vel kan dah a chuan hei kumin a ring thar te kan neih tak avangin kan enkawl tho va tunah khian ah a hnim te khawl a sam leh te hun dawn a an la sam leh thei emaw chutiang chuan helai hian hma te ka va la ve a Pathianin min tanpui ka lawm khawp mai a, hei vawiin phei chu ka lawm khawp mai a, tu leh fate nen ah naupang te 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 nen chawhlui te kan kil ho dawn a, helai ram hi a ram hming hi Hriduhmual ram tih a nia. Hemi rek khua atang hian KM sarih pawn lam a nia, kan hriat theih dan tur chuan Chungtlang leh West Lungdar inkar hemi Buarpui road kawng chung leh kawng an kawng thlang lam leh kawng chhak lam hi ka ram vek a nia, chuan a ram ka ram hi nia zau ang reng an nei seng tawh lo khawp mai tu hian chuan tin keini nupa chauh hian an tun phei chuan kan fate an indang zo tawh a ka. Hma han la vak thei kan ti tawh lo kumin bak chu hma kan la tawh lo hei huan a ser huan te pawh ka fate kutah ka dah vek tawh a tian an enkawl chho ve tawh mai ang a tian keini erawh chu tian kumin bak hi chu i buh te kan seng zawh chuan pawl tlakah hian chuan helai ram hi chu kan ram in a chho na chawhmeh bak hi an enkawl tawh lo ang ti hian an duh tawk tawh mai ang ka ti deuh hlek a chu chu ka hma lak ve chhe te chu ni deuh mai. Awle hei tuna kan hmuh lai hi a khing ho khi khi a zam. Nasa khawp mai a, pakhat aia tam khi tam tak mai kan chhiar seng lo awm e. A lang lo chinah hian a awm nge la awm lo chu kan hre lo a, ka pu helai hi eng nge hei hi eng hmun nge ni a, saw saw lai zam ho saw bin te a va ang ve eng nge ni? Hetiang hi bepui pawr te te then in then chuan bepui thla nei te an tia, hei a ngul te khan an siam a tih hian ngul za vel zet chu ka siam a ni kuminah hian hei tu hian rah tan dawn a. A vanglai la thleng lo a, chutiang vel chu a ni awm e. Aw i ngah hle mai hei hmuan nuam hlawm hle mai. Hun remchang deuh mai kan uin an buatsaih a hei kim ko kim thei lo mah ila vawiin hian Pathian khawngaihna leh malsawmna kan la chang te hi lawm thusawi na tur hlir a ni a chuvang chuan Aizawl lama haw leh tur te kan nia then chuvang chuan Thu kan sawi tam tawh lo mai a, vawiin hian lawmawm hle mai Pathian hian a lawm thu sawi mai kha kan hma bak a nia kan ei leh in tur te hlanin tawngtaina kan hmang e. Lalpa hei kan u Remsiaman vawinia i malsawmna dawng a, Lalpa hei thlawh hma te siama lo zawhna hun buatsaihin tu leh fa leh unau te a mi heti zawng hi kan rawn kal khawm a, vawiin hian Lalpa kan Pathian hmangaihtu nangin A awmpuiin a anni pawh an chhungkua a tu leh fate zawng zawng nen Lalpa an hnathawh leh an thil tih kawng tinrengah te nangin an thlawh hmalak te hi ven himpui la, that taka Lalpa buh te an seng a, a rah hlu tak an chan theihna turin kan rawn dil a ni. Vawinia hei lo zawhna program te kan nei a, Lalpa kan Pathian naupang te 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 leh Lalpa upa zawk te nen hlim takin hun kan hmang mek a ni. Vawinia hian Lalpa kan Pathian A, nangma malsawmna dawngin chawhlui te kan kil dawn a, heng Lalpa kan hlimna boruak phenah hian u leh naute in hre zual a, in hmangaih zual zel a, tichuan Lalpa kan Pathian harsat leh mang kan tawh lai pawh a in tanpui tawn a, chutiang anga Lalpa nangma thlarau thianghlim in min thlungkhawm turin hneh kan inhlan a ni. Vawiin hian Lalpa ei leh in tur min pe a, kan ei leh in tur te hi kutah kan hlan che a, nang min tih thianghlim sak ang che, kan za tan malsawmna thar lo ni se i kutah kan inhlan e. Tichuan Lalpa heng piah lamah hian mahni hmun leh lo te, in leh lo te kan pan leh ang a, kan haw kawngah te Lalpa lirthei kan haw leh kan chhuahna zawng zawngah te nangin hlim tak leh him taka kan hmun theuh te min hruai thleng leh turin kan hma lam hunah i kutah kan inhlan bawk a, Lal Isui hming thianghlimin i khawihna kan rawn dil e. Amen.